ka channel thir tu zong zong te in zawa in chi baile vek ule tun tuma kan en ho le tur chu kumsang ni som pakhatan ti chua the skin I live in ti anidona atop thleng milo thir sak le theu don nia meche pakhat viran ti chu lo langin Robert le Joran room pakhata a hren be lai me kani Robert hi plastic surgeon lotling tak ania mei kangin ati chiat theilo le ran nung se po holo tur vun siam chuatumin a bei me kani nikhat chu Robert chuan aswang tuana le atum mek chu medical conference anei na chuan asoi chuaka scientist dangde chu ana thona puiturin asom hal bokani meeting a zo chuan Robert chu ina ho ngalin ran sathi sen ala khom de chu ain digle vel phuta chumi nuwa chuan ruma kalin TV screen atang chuan a meiche hren lai vira chu a thli thlai lia TV en nu chuan ruma chuan en chiang turin avaluta vira chu mani in ti hlum tum ti hriat takin thisen nen alo om nuai mai Robert chuan pom tho vatin room danga alepa chuan akalpui ngal vata a hliam de chu en kol sak ngal zung zung bok vira chu alo harnu chuan eng tianga rei nge a odon ti chia lo soin ma se doctor hena tang chuan eng chan nama adong lo Robert hian experiment beinan vira chu kumeng moza chung alo hreng bet to a in hi mun re le fian real taka om ani bok a in en kol tu marilia le chialo tlem te nen an cheng bok marilia hian Robert thil ti zong zong hi hriat puya a research ti laite vira akhung beti te po a hriat pui vekani zanria anei lai chuan marilia chuan bor thisen om chu Robert chu alo pe a chu thisen chu ran sa tanga la kani Robert chuan aleblama chuan kalpui ngalin thisen chu an endik le ngala alepa chuan ran nung chi hrang hrang le thisen chi hrang hrang a research beina mi tur ho chu ada thateu hlom anuwa chuan avun siam chop chu uluk takala chuakin film khur takin aen kollai taksa chuan abel saka chumi huwa chuan la chuak le in vira taksa chuan abel sak le ta avun tharbel chu meiten an hliawa thosi te se tiran tumchin vel hnu chuan chung laka chuan a him vek ti chu a mu chuak ta ane conference anei le chuan Robert chuan athil mu chua chungchang chu soin mei al le thosi laka him vun asiam chu thute a hminga tan gal a phua thute athil mu chua chuan malaria ati bo thei tur thude chu asoya chu mai ba ka experiment chu lepa saju a khoya chuan en china a tho that vek thute soin chu wang chuan mi hringa po a thok tha thei don ti te asoi bok presentation a pek zo hnu chuan an chief scientist chuan a hran pa a bia in athil siam chua hming gal ati chan le athil mu chua chu an zota Robert chuan gal chu anupui hlui hming ani thute mei alna satakin avun ati chiat thute chu soin dan kal ni ma se voxel le mihring sel a cho pola tangin vun khong thatak thosi se theilo asiam chu thute chu asoi ta vek mai chung thu ngai thak hnu chuan chief scientist chuan Robert thil ti lai chu top vat tur le a top lo ni chuan board lama a report tur thu chu a hril ta dai mai le chumi zan chuan Robert chu ina in khal ho in TV monitora chuan vira chu a thlir le a aruma chuan valutin experiment a zo to thule a zalen to thu chu a hrilta vira chuan engtin nge aom dan tur ti te a zot letin doctor chu alo ngoi reng thung vira chuan innaya chendun puetan asomta chu thu chuan Robert chu tilau thongin virai room chu a chua san ta dai ani marilia chuan Robert chu thuron pe in vira chu chuatir vat a that thu alo hrila a chan po vira chu anupui hlui nen ain an em wang le nakina har satna le boina thlen a hlo wang ani Robert chuan a man hmo lo thu le virai hum himnan a chialo dang chu ban vek turin a hril ta hmia mai atuka chialo ho an chualai chuan mi pakhat sakei thuama in thuam chu geta ronlang hlolin marilia hena chuan afapa kumsom chuang a hmu to lo zeka ani thu chu hrilin marilia chuan a khongai hle a in chunga lu tirin ei turte ei tira chutia zekan cho ei lai chuan
TV a bank rok ani thurun puangin arok tu te chu anron tilang ta Marilia chuan abulami chu bank rok tu te jingami ani chu rethiama thilom dan te zo chian hnu chuan zeka chuan zep ho loin akal puite mol lutukin CCTV an lo off lo thu te chu soin anu chu nitlem te chau omphal turin adil ngala chumi hnu chuan zeka chuan TV screen a chuan vira chu amuta zeka mit chu alata zar mai anu chu vira omna chu azot ngal vata mase Marilia chuan soidu lawin angoi ta thung chu zeka chuan ngai thelawin chera anu chu phuar bette te in vira omna room chu azong kwal ngala atopa chuan vira omna room chu zong muin nungdama alawla om chu makati thuda chu ashil vela vira chu Robert an puilui ngal nen ain ang chi bokani chuti lai tak chuan Robert chu aron thenga Marilia i hren be ani chu muin atlan lut ngal TV screen a zeka an virai alo mahal lai chu muin ruma chuan alut ngala zeka chu kaplum ngalin vira chu akwa bet ngal thop mai chumi hnuwa Marilia in thibua vel ati fai lai chuan vira hnena zeka le Robert chu unaw an ni thule tuman an hriat lo thu te chu a hrila zeka pa chu an hatho pui thin ni in Robert pa ero chu Mr. Ledger an hatho na apu ani thu chu a hrila chumi om zia chu Robert anu dik tak Marilia hi ania Robert ero chuan engma hrelo thung chumi hnu chuan vira chuan Marilia chu zika an ama hriat mel taka abiak na chan chu an zota Marilia chuan Robert anu puihlui thita emo ati cheni kha tia lo changin an pahni chuan an chia thu te Robert le zika te unaw chuan seilen hmun le hundang hlak an neya Robert chu mi hausa tak en kolan huaya seilian ni in doctor te hial alo ni pha theya chuti lain zeka ero chu kholaya khosa in a seilian thung Marilia chuan soi zelin Robert le an pui gal te khan fanu norma ti an neya hlim takan khosak lain nikha chu engkim ti dang lam tu aron thenga zeka chu anina lo kalin Marilia chuan om alo phal saka zeka an gali an huchia chu meltha atiin alwang liam ta em mai an pahni chuan tlan bo tumin karin an tlan chuaka ma se accident an tok ta motor al lua tong chuan zeka chu in thiar film thei ramin gali ero thitrepin avun tamjok chu akang chhenhe hle a Robert chuan ni tin zantin en kolin in chunga dar thalang om zong da chu galin a mel a mu theilo nan ala chuak veka hunte chu liam vezelin galpo lodam chho vezela mase mai ero ngai au theito lo nikha chu galin afanu in fiam en tuma parda an keu chuan dar thalanga chuan a mel chu awa hmuta thut mai lau taka avin dam chu aduna zong da chu abo ngal anu na lak tumin tukvera chuan azuang tha afanu norma ma tak chuan zukta in athita ani chuan afanu chu nasataka hongin atopa phai chuan norma po hian anu na lak tumin tukvera azuang tha ti de chu Marilia chuan vira chu asila chumi zan chuan Robert le vira de chu anin tel tuala vira chuan a chau thule zeka khan atina thu de chu filin Robert chu chol detin in kuarial chuan an muhil dun ta ni Robert chuan amumanga chuan afanu thita kha alo hmuwa afanu norma chu anu thina in ahong na sat em lakata lo ziom chho to in tlai kha chu Robert le norma te chu party na kalin an hlim dun ve hle a ma se norma chu abo ta dai mai Robert chuan zong kuala kalkol velin chuti lai chu mi pakhat hian baikin chak takin aron pel thuaka Robert chu kalkol zelin normai thingbula ni khoselawa lomurang chu awahmuta Robert chuan an kai hara norma chu aron tre chuak fak mai Robert amu hilai chu ron harhal zokin thanin alo bol hu zui bok chuti lai chuan vira po chuan amu manga mi pakhat aming Vicente anu thom hodora thoklai chu alo hmu'a Vicente hian anu dora thokve tho Christina chu angai zong thei hle a mase Christina chu lesbian ani thung Vicente chu Robert an amumanga party na ahmuwa chuan local ve thawa normal Vicente chu in muin ain bevela ponlama chuan an chuak dun ta huan chunga an thlen hnu chuan
an pahnih chuan khosadunin chutia an mahal lai tak chuan Norma chu lo buai thutin auta chiam mai Vicente kut chu se sakin anatil tuk chuan a beng thuaya Norma chu ni khoshelwin awm ta ni Vicente chuan Norma thom hnu de chu siam thangal sokin rang takin a bike chuan atlan chuak ngala chutia Norma ama chewa awm chu Robert Khan awa muta ni chu thil la thlen hnu kar khat nuwa chuan Vicente chu bikein atlan chuaka chu Robert chuan lo changin rang takin awm zui ngala phubalak tumin ram hoi relai taka chuan Vicente bike chu asua Vicente chu tluhalin Robert chuan anin huaya kalkhum turin Vicente chu arubo tangalani police officer chuan Vicente nu hena chuan afapa bike chetak an hmu thule khama atlan liamanga arwang chu tuipuin alen bo to arin thude chu afila mase Vicente nu chuan awoi lemlo afapa chu alada marin tadani atuka chuan Robert chu mental hospital a chuan afanu to turin avakala mase afanu chuan lo hlawin alo bedu lo chuara chuan ain kalkhum san daya mipa zong hlawin meichhia chi abiak du thude chu doctor ten an lo hrila Robert chuan Vicente chu soisa in a hling betlata chole tuipo pedu lawin akhung betlatani nikhat chu in hnuaya chuan Robert chu kalin Vicente chu tuin a khofaya ei tur te pe in awm na po a hmaai nuama ason sakbok nitam aliam mai Norma chu athi vele ta Robert alusun lungleng chuan nasa takin na athopa Vicente chu experimentan abuat saya akhabe hulte aji afai sakta hliau mai operation theater lama chuan a hruaita doctor dangte roibelin document lem Vicente phalna thapa zaitur anni ti injiana chu siamin Vicente chu anjaya ami patna chu an paisakta hlotling takin meichhia an siam ta ni Vicente lo hanhu chuan mipa ani to lo ti en hria a hlau thong hle ami patna dapin ain en kual mek lai chuan Robert lo luta operation anti le dan ture chu hrilin Robert chuan uluk takin a cheka dam takin ain kol chho bok Robert chuan Vicente chu afanu chunga a khosak wanga chutiang thil a chunga ti ani thu chu a hrilta Vicente chuan du than tur anei tak lawa chuan that takin Robert thu chu a oya eng tiknia emo ala chhuwa zalen a ring ve tlatani kumte lo liam ve zelin Vicente po vira alo ni to a movitira kan hmu vira ka ni Vicente chu alo dam chho hnu chuan tlan bo atuma mase Robert chuan lo hmumanin in chu akal ngal veka mani in thate tumin Robert chuan alepa rang takin a hruaya a chan him leta a hliama thuilai chuan Robert chuan Vicente ni to lowin vira ani to tur thude chu a hrila room changkang le phui taka om tirin vira chuan a hun tam jok chu TV nan le yoga practice nan a hmanga in en kol tu tur an mamo wang chuan Robert chuan Marilia an ina kumlikalta a thok thin chu somin in chung an lu chuan kongka chu hongmi alo tur le enge mothil thleng awm chuan rang taka kolvat turin a cha bok tun hun alo langa Morelia chuan virai du na kalkwal chu a hawa Robert chuan vira chu Morelia bazar na de chuan kaltir vein Morelia chuan vira anda thoveng tolu tuk chu nakina alapoi theyang ti thu Robert chu a hrila mase Robert chuan lo ngai poi mo vak lo chumi tai chuan Robert tho pui chu a ina lo kalin newspaper a Vicente lem chuan chu a lo kenga Vicente mi panan pai chu hrechuakin Robert chu dot soya aron puta chuti lai tak chuan vira lo langin Robert chan nan aphal na thapati anni thule meichhia ni adu jok thu chu aron soita Robert thopui pa chu chuak ngalin Robert chuan vira in aron chana wang chuan lom thu a hrila chumi zana an pahnia mahal lam tluang an zolai chuan vira chuan abeka thil a theihngil thule lak angai thu chu a hrila in huaya chokin drawara silai chula in abeka chuan akhunga in chunga chhole ma chuan a hun liam to a mipa ani lai thalak chu a en vong bok
ruma chawle nu chuan silai chuan Robert chu tinin Robert chu a hril a hai hle a Vera chuan a hmangai thu a hrilde chu ati der thu soin Robert chu a thi thlengin a kapta ani an thawm hria chuan Marilia chu aron hara in chunglama aron chhowe chuan room aron lut chiat ti chuan Vera chuan alo kap hlum ve ta ani atuka chuan Vera chuan anu thom hador chu avatlo a Christina chuan lo chhonin Dora kalkol vel nu chuan Vera chuan a chanchin le ani na chu Christina bula chuan asoya chu thua hriat chuan Christina mit tui chu tla in ama nge ani ti proof nan kumruk liam ta akor chu ala a anu lo kalin anu bula po chuan Vicente ani thu chu soile in he movie hi alo top ta ani ka video te milo ngai hlut saka milo en sak thrin tu te zong zong chunga lom thu ka soya milo en sak le zel tur le like le share milo ti sak zel turin in khoi na koron ngen lom bok ani e